He gate kawtchhuah ropui gate atanga chhim lamah hian Vangchhe khua a awm a, kan ralah hian ngaw lian pui mai, ngaw dur pui mai a awm a, hemi ralah hian Vangchhe khua hi a awm a. He ngaw kan hmuh lai mek hi hmanlai atang tawha pi leh pute lo khawsakna sulhnu tam tak a awm a, hengah te hian archaeological exploration te neih tawh a ni a, hun tam takah hian bel keh them tih te leh hmanrua hlui te hmuh chu a ni a, amaherawhchu a hmun te ngaw tawh vangin duh angin hmun leh hma te kan hmu chiang thei lo a, tunah hianin ngaw reserve area tan khuain an hmang a, ngaw dur tha tak sava te an chian nak nak a hei hi tih pun a humhalh mek an ni. Hemi Vangchhe khua hi hmanlai atanga pi leh pute lo awm tawhna hi kilometer hnih bial chhung vel a ngaih a ni a, a sei zawng hi a zau zawng hi kilometer chanve chutiang vel chhungah chuan pi pute sul hnu hmanraw hlui leh bel keh them te leh eng eng emaw hmuh tawh an ni a, heng hi enfiah mek a zirchian mek an ni. Aw helai lung kan hmuh hi Sanghnih sawm khan Art and Culture Department in kawtchhuah ropui pan nan sum Finance Commission atang kan dawn hmangin pek a ni a, khua atang hian kal mumal a awm ngai lo vangin ke kawng chauh a ni a, chumi tan chuan motor kawng laih nan Art and Culture Department in pawisa pein helai kawtchhuah ropui thleng hi khua atangin motor a pan theih a ni a, tun hi hei lai mi hi a chhinchhiahna siam a ni. Kan hnung maiah hianin kawtchhuah ropui chu a lo intan ta a, hmanlai chuanin Heng lai kan thing hnung thing hnung atang hianin lungphun tam tak a awm a, amaherawh chu vanduai thlak takin hriat lohna avangin khua mi ten thlan lung atan te laiin an lo la bo zo ta a, lung lian tak tak tlara awm bung thin kha tunah chuan a them leh an vuak keh them te mai a ni tawh thin a ni, pawi khawp mai. Hetia kan hmuh ang hian kan hmaah hian lung ding tla bal tawh tak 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 a awm a, khing te khi a hma kan sawi tawh angin khua a miten an chhungte boral ta te thlan lung atana an vuak thlak vang a ni a, milem ziak te khi a la lang thei ruai ruai mahse a chiang tawh lo a, mihringin an tihchhiat mai bakah sik leh sain a nuai tawh avangin a lung hi. Mizoin lungdo kan tih sandstone, laterite stone kan tih a ni a, a tlo lo a, sik leh sai a tuar nasat hian tlem te te in a tla nawh a, a nawiin a tla a, chuvangin hun rei tak a lo kal tawh avangin hmuh theih chawk chawk a ni tawh hlawm a ni. Tuna kan hmuh lai ang hian hei lungah hianin a var bial thet thet a awm a, hei hi pat ek a ni a, hei hi a hmun a in tuin an chhia khan pate ka lo kai a chutah a lo ro leh khan a var hi a lo awm a hei hian rei deuh hnuah chuanin lung hi a ei chhe ve zel a chuvangin a then fai a tih fai a tul ni kan hmuh ang hianin mihring lem lianpui lai hian a ding a hei hi hei hianin a chhip ah hianin thil an chawrh ngawh hi hei hi chhawn te. Leh pakul chang te a entir a chuanin fei a keng a helaiah hian tuibur ah vaibel a keng a hei hian pasal tha leh mi huaisen a ni tih a entir a rindan tam tak awm rualin he thilah hianin hemi lung dintute hian an hausakna te an huaisen zia te entir nan lung hi phun a rin a ni kan en chian chuan heng laiah te hianin sekilu. Inzawm thla dat a tlar thla inchhawng thla a awm a ni. Heng te hi an sial an ngah zia te an hausak zia te an an se an se an se thah zat te leh an se talh zat te a entir a ni. Thi leh ngun te a awm a chung bakah ramsa ramsa chi chi hrang hrang sazuk tih te sakhi tih te sai tih te pawh a awm a hetah hengah hian an pasal an ram an ram pachal zia entirna ni a ngaih a ni helaiin thim kual a awm bawk a helai bial hi thim kual a ni a heng thim kual hi thir leh Dar tha taka siam a ni a, a hun lai pawn a fang em em a ni. Tun hnuah pawh hianin ih hmuh leh tur pawh hi ih a awm mang lo a ni. Thir tha thir dar tha taka siam a nih vang hian an ngai hluai em a ni hmanlai pawhin. Tuna kan hmuh ang hianin lung lian tha tak mai a bula phel a bung hmawk mai a awm a, hei hi nachin a kan sawi tawh angin thlan lung leh thil danga lak an a ni a, helaiah hian an kheng bung a, chuan a chuang zawng chu helaiah hianin a khawt mi thahnem ngai ten an lo tung leh a, tuna kan hmuh ah hian mihring lem ding tlar a awm a, tihian an inkai angin a lang a ni, hei hi ahh. Hun kal engmaw deuh kal ta atang khanin chhura thawnthu nen kaihpawlhin a hming atan chhura farep an lo ti thin a. Amaherawh chu hei hian a entir ni ber a lang chu. He lai hianin mi huaisen lem pasal tha lem kha a nia a kawng atangin a kawng a awm a bawr atangin a bung a. Helai hian chem a pai a tihian a ke chin nia hnuai zawngah hianin amah aiin a kawng chen lekin mihring an ding tlar a. Hei hianin a mihring thah emaw a a hausak zia leh ral ral lu a lak tam zia entir ni a ngaih a ni. Ah tunah hianin kawtchhuah ropui an tih ah a gate hmanlai an lo siam tawh bulah kan awm a, hemi chhungah hianin lung chi hrang hrang tam tak a hma kan hmuh ang chi ho kha dah khawm a ni a, a hma awm khawm mai bakah vawnhim a awlsam zawk nang a lo tla bal tawh hmun thenkhat mite hi lak luh a ni a, a tam zawk hi a hmun ngai la ding ni mah se thenkhat hi chu a bo pil ril loh nan a sira lo tla hlang deuh hi lak khawm a ni a, ih ran ah sial te lawi te an luh thin avangin a ven nan a awlsam zawk nan a hmun him lamah suan luh an ni a tunah hian kan en chhin dawn a ni. Tihianin kan hmuh ang hian lung. Lian pui pui thin nia, amaherawh chu tih chhiat leh tih hmelhem a ni deuh vek tawh a, a chan ve deuh chauh hi zel hi hmuh theih a ni a, thenkhat te chu a tla bang an vuak na atanga a tla bang te a ni a, tihian khawtlang thahnem ngai ten ih tung ding leh in awlsam zawk a hmuh theih turin an siam a ni, hmun thenkhat ah hi chuan ama ding te pawh a la awm a, kan hmuh ang hianin a tam zawk chu. Tih chhiat tawh leh tih hmel hem a ni a, a lem te hi chu a hma kan lo sawi tawh khan a inang pangai deuh vek a, mihring lem lian taka dah a ni a, pasal tha lem chem a pai a, chhawn a tawn a, an tukhumah sam a zial a leh vakul chang a tawn bawk a ni, phaw leh chem te thim kual te ramsa leh dar. Chi hrang hrang tar lan a ni a lemah hian. A milem ker hi emboss kan tih ang chi a pawng a rawn chhuak ziak a ni a, a chher tute hianin a milem hi pawh a rawn langsar thei turin a sir lampang zawk a lunga kha an zuk kher tla a tikhan a milem a hi Emboss angin a rawn chhuak a, pawng a pawng a rawn pawng chhuak a ni. Tuna mi hi a laia bung hmawk tawh a ni a, a sir a khem tawh bawk a. Hmun dang aia kan hmuh theih chu a lung inkera hi a thuk bik a, a chhutu leh a khertu hian hmun dang zawng aiin a uluk bik em aw tih turin a zuk lang chiang a ni. A pangai lung ang thoin lung dang mi ang thoin ah pasal tha lem ah an awm a, chu chuanin fei a keng a, vaibel a keng bawk a, ah vakul chang a tawn bawk a, hmun dang angin thi dar. Ramsa leh sial lem ker a ni a, thim kual a awm bawk a, phaw lem a awm bawk a, chem a pai a, darbu tam tak a sir a lang a, lehlamah ramsa a awm bawk a. Heng te hi tute tih nge tih chu kan la chiang lo va, amaherawhchu helai hmunah hian civilization hnam lian tak hausa tak leh thil ti thei tak rei tak an awm tih a chiang a, a kum hi. Tun maiah chuan hriat theih loh a nia, amaherawhchu ASI, Archaeological Survey of India te nen hun kan hmaah excavation te neih tum a nia. Excavation te kan neih zawh hunah chuan carbon dating te leh dating dang hmangin helai civilization hi engtik hun laia lo din nge, engtia upa nge tih hi hriat theih a ni dawn a ni. Tute siam nge tih hi tunah chuanin inhnialna tam tak a ni a, amaherawhchu chu hun rei lo te ah kan hriat theih a rinawm a ni. Helai hi kawtchhuah ropui tia Mizoram dung leh vanga kan historian te zawng zawngin an sawi thin a ni a. Chuan tunah hian a hmun hma zir chiang tur leh official document te pawh siam turin kan lo thawk chhuak ve a Art and Culture Department a ka thawhpui te nen. Hei helai hi a kawtchhuah dik taka an hriat chu a ni a, hei ka hma hi ruam a awm a, tian ruam hi a kal thla a khutah khuan helai atanga KM kua khu Tiau lui a ni ta a, chuan Tiau lui ral kan kal ta tichuan sawtah Burma ram a ni a, sawta saw len tlang a lo lang a, len tlang saw kan pi pu te Thlang rawn tla zel, khawi atang maw thlang rawn tla zel, rawn kal zel te khawsak rei tak an khawsak na leh len tlang velah hi chuan kan pi pu te civilization an finna len hriatna an khawsak kha changkang hle tawh a, her awt leh hmui la deh an thiam em em tawh a, puan mawi tak tak te la an dek a tih ta tawh kha a ni a. Chuta tang chuan ti hian thlang a rawn tla a, helai hi a rawn kai a, chu chu helai hi thlang tlakna mual pakhat a ni a, hlawm lian tak Sailo thlang tlak hma Selesih leh Zawlsei kan tih vela Pu Kawla te Sailo Lal pasarih vel awmkhawm Sangsarih khua an tih chu mite indin hma eng emaw kum eng emaw zatah khan tah hian kan pi pu te an rawn thlang an rawn tla hlawm lian takin chuan helai hi vawiina Mizoram India sawrkarin ramri a lo kham tak Mizoram a tih chinah chuan helai hi ramri hnai tak tiau kam a ni a, tah hian an rawn lut chho va, tichuan heti hian an rawn lut chho va, ta tang hian an rawn luh chho takah chuan tah hian khua an din ta a, helaiah hian engzat nge khawsa kan hre lo va, rin dan chuan sang sarih mai pawh kha a ni lo mai thei a ni. Chuan tah hian vangchhe khua khaw ropui tak, kulh ropui tak kha an din a, mi eng emaw zat an cheng ta a. Chuan helaiah hian kum engzah nge an khawsak kan hre lo va, amaherawh chu kum tam tak, mi tam tak an khawsa a ni tih Kan rin theihna leh kan hriat theihna chu helai kan kawt chhuah ngei mai a, an lungphun leh lungphuna milem chi hrang hrang awm hi kan pipute chanchin ziakna chu a ni ta a ni. An hun laiin hawrawp leh engemaw an nei lo a, mahse henga milem chi hrang hrang ni china kan zir tawh, kan hmuh tawh, kan ngaihthlak tawh te heng zawng zawng hian kan pipu helai thlang tla a, helai kulh ropui tak siam a, kum engemaw zat helai khawsa te Chanchin hi heng hian a sawi ta a ni. Amaherawhchu henga an lemziak chi hrang hrang hi leh chhuah a ngai ta a. Hemi let tur hi chuan vawinia kan thiamna in a tlin lo va, kan hriatna pawhin a daih lo va, thil tam tak rin thu a kan sawi tel a ngai a. Eng pawh ni se, khawvel thiamna, India mithiamte mai ni lovin Foreign, Europe leh America rama scientist mithiam tak tak, geologist ropui tak tak te leh an hmanraw tang an hmanraw changkang tak tak te nena heng milem, lungphuna milem awm te hi zir chhuah a ngai ta a. Chuta tang chuan a upat dan te heng atang hian khatih hun laia an khawtlang nun len khawsak dan te kha zir chhuah tur a ni a. Eng pawh ni se kan pipute chanchin kan hriat ve theih chin leh tawngkama leh kan hla te atanga kan hriat theih chin atang chuan mihring lem tam tak te, ranlu selu te, a an hmanrua chi hrang hrang lo lang te hian khatih hun laia an culture hausak zia te, an civilization san tawh zia te, an themthiam zia si te, art and architecture ah pawh an sang hle a ni tih te hi a ti lang ve chuan hriat a ni a. Hei khawvel chanchin history zira kalphung atang pawha i han sawi pawhin chutiang mi chuan lo ni ve a ni tih hi a hriat theih a. Tichuan helai hi Vangchhe khawhmun hmanlai Kum sangkhat zanga atanga sangkhat zasarih inkar AD vel ami kha ni tur a ngai ta ila, khi lai mual khi lal mual a ni a tah khian lal in a awm a, tichuan lal in velah pawh khian lungphun tam tak a awm a, engemaw chen phei chu tunlaia a hlutna hriat hmain thlan lungah leh eng emaw ah lak sawn a lak darh te lo ni a. Tichuan helai kawt chhuah atanga hetah KM hnih chuang hi hmanlai vang chhia a ni a, chuan a khaw vang zawng hi KM khat leh chanve vel a ni bawk a. Chutah chuan mi tam tak hmanlai an hun lai angah khan an khawsang tih hi a rin thei a. Selesih khawsang sarih tih ai khan a ropui mai thei a ni. A chhan chu, a mai theihna chhan chu an kawtchhuah lungphun heti zozai lungphunah hian i khawna mai lo a, mi pawimawh tak tak pasal tha te nge ni a, mi themthiam te nge ni a, pasal tha tam tak pawh an awm ngei a niang. Tin, lal pakhat mai pawh helaiah hian lal pawh hi engemaw zat an awm ho a ni mai angem aw tih te pawh chu a sawi thei a. Tichuan helaia kum tam tak an awm hnu hian engemaw zat chu Mizoram laili lampangah thlang tla thla nia rin a ni a, engemaw zat chu Manipur lamah thlang ih tla Hmar lama kal ta hi an awm bawk nia rin a ni a, helaiah ngei hian hmanlai pi pu te lam lian, helai atanga kala Manipur lam pan te pawh lam lian a awm a, chung an lam lianah chuan lungpher hi an phah zui mai a, lung rahbi an ti a, chuan chu chu engemaw laiah phei chuanin kha ih Mi rawng lam lian te an ti a, amaherawh chu mi rawng kha tu te nge tih te pawh chu tunah hian chhui chian zel tur a ni a. Helai thlangrawn tla zingah hian kan Mizo pipu Hrangkhawl leh Biate leh Khawbung leh khatiang chawrei kan tih zawng zawng bakah pawh khan helaia Naga hnam chi khat rawng mei kan tih te emaw Mau kan tih emaw khatiang te pawh kha an lo tel ve nial a ni awm mang e. Tih te pawh chu rin theih a ni a, history a ni a, engmah hi a chiang thei lo a, la chhui chian tur a ni a, marawh chu chung ang chu thil ni thei anga ngaih a ni a, vawiinah zau zawka Manipur lama Mizo hnahthlak te kawm te pawh helai atanga rawn thlang tla a, vawiina Manipur a kawm engemaw zat la awm teng te pawh saw helai thlang tla helai atanga kal a hmar saw lam thleng ta saw an ni ngei ang tih hi a rinawm a, tichuan vawiina Naga a inchhal ta Mizo hnahthlak engemaw zat pawh hi Solomah sawn helai pipu te lam lian lungrahbi mi rawng lam lian kan tih bawkah pawh hian helaia thlang tla kal zel ta hmar lam kal ho hian an tel ngeiin a rinawm a. Chuan engemaw zat chu vawiin half lawng tlang dung te leh khung North Cachar kan tihah khuan i tam tak chu thlang an ta thla a ni a, anni ho kha sap hovin Old Kuki an tih te leh a hnu hreta New Kuki an tih te pawh kha an ni ngei turah chuan ngai ila, vai lian pawh khan engemaw chen chu thlang tla hnuhnung deuh sailo leh mi hmasa thlang intlak kara mi pawh kha engemaw zat khan rawn hmu a, an lehkhabu pawhin an chanchin hi an ziak nghe nghe a ni. Chutichuan helamah hian ti hian i khaw ropui tak an din kawt chhuah ah chuan kan awm a, mi tam takin an zir a, amaherawh chu thil zir chian a har fu a, tunah hian Archaeological Survey of India in National Monument atan puan turin hma a la mek a, an tih tur tlangpui tih fel tawh a ni a, an puan mai hi kan nghak reng a, National Monument a puan a nih chuan sawrkhar laipui kutah helai hmun hi a tlu lut ang a, chutah chuan India ram mithiam mai ni loin khawvela mithiam ten an rawn zir dawn a ni. Chuvang chuan kan thiam tawk, kan rinthu leh kan pipute thawnthu chanchin leh hla hlui te atanga kan thiam, kan hriat theih ang ang bak hi heng milem atang hian mithiam zawk ten kan chanchin hi min la rawn zirpui anga kan hriat bak pawh hi la zir chhuak turin i beisei phawt mai teh ang. Chuan helai hi hmanlai vangchhe khua khaw sang sarih zet in sang sarih khua ni awm anga kan ngaih Ralven buk Ralven puk a ni a helai hi. Helai Ralven puk hi khumi a vangchhe khua kawt chhuah atang khan pen zahnih chuang hret niin a lang a. Khulai kha kawt chhuah ropui pi pute kawt chhuah ropui Lungphun tam tak awmna khan heta tang khan helai hi Ralven puk awmna hi kawtchhuah chhak tlang hi a ni a, heng hian sipai leh santri te i duty na hmun niin ngaih a ni a, chuan hei pen zahnih vel kan chho va kawtchhuah ropui atang khan chuan ti hian puk hi a awm thliah thliah a, kaw khat, kaw hnih, kaw thum, kaw li, kaw nga, kaw nga a awm a, a kua leh kaw inkarah hianin Inbiak theihna thil han inpek lawk theihna te pawh an ker kua a. Heng te pawh hian hmanlai kum sangha zanga leh sangha zasarih inkar vela helaia kan pipute lo khawsa, helaia kulh lo din te hian ralvenna buk, puk an han siam te pawh hi puk lehlama awm te lehlama an inbiak theihna turin an lo ker kua te kher kher te hi an finna leh an remhriatna hi a ril viau a ni. Tichuan he ralven Puk hi a chhin te nei vek a, kawnga hian chhin a nei a, lung chhin a nei vek a, amaherawhchu hriat lohna vang leh engemaw vangin heng laia chhin a chhin a lung chhin zawng zawng hi engemaw tih tiin helai tlang pangah hian nam liam thlak vek a ni tawh velah chuan chhin hi hmuh tur a awm tawh lo va, chu mai ni loin a hemi a puk bang leh a lu zawng zawng te pawh hi a lo tla bal tawh a. Heng hi mihring tihchhiat pawh ni bik lovin a khawvel sik leh sa ina a tihchhiat te a ni ve bawk a. Vawiinah hian heng hi thil zirna tur leh thil pawimawh tak helai a kan pi pute lo khawsa thin te fin dan leh an rawn relbawl dan thui tak helai atang hian kan zir leh bawk a ni. Kan director Pu Ngurbiaka hovin kan han leng kual a ni a, kawtchhuah ropuiah Ralven pukah, Ralven puk atanga pen zahnih vel hnah khan lai tuma nu lunglen tlang a awm a, tuna kan awm tak hi chu lai chu a ni a tah hian hei Pu Ngurbiaka ho chuan thu thap mai a ni. Tin, khulai khu Tiau International Boundary kan tih kha a ni a, khu a lui te pawh a lan khu chhum in a bawm nasa duh thalin a lak theih lo va. Pawi khawp mai a, tin kan awmna tlang hi thi tawi te in kan sawi anga nakinah helai len tlang tuna Burma ram ni ta a Mizo history a hmun pawimawh important place kan han tih ang chi te chu kan sawi dawn a ni. Lai tuma chu Vangchhia Sailo lo ten an luah hma luah tu a hual ngawin a a luah laia a khaw mi leh sa an tlangval fel leh chhuan awm tlawm ngai chak vak bawk si. Hmeichhe thei tak kha a ni, tawi tein kan sawi ange. Chuan nula kha a thei em em a, ti mai ang. Umm, an lal beng te a lo thleng a, an lal paw'n a lawmpuina chen chu awm a, lehlamah chuan hreawm tihna te pawh a nei ve a ni mahna, tuk kha chu an lal khan lai tuma chu ko va, lai tum rawn leng teh a ti a, a va leng a, fangra hi pe teuh mai a, hei fangra hi akla ippuiah. Chuan feh kawngah i lo awm anga tlaiah hmeichhia an rawn feh anga an rawn haw dial dial anga i mutpui tawh te kha an emah fangra hi pakhat te te ni lo thlak dawn nia kawng chungah thing aw nei lo biru anga tia lai tumah chuan lal thupek ang chuan an ti ta a tlai lo nia feh an rawn haw anga hmeichhia a pawl tawh te kha an emah fangra chu lo thlak keuh keuh a. Chuan Lalnu em a pawh tla tel ta a ni. Lalpa in a nupui Lalnu em a fangra tla an hmuh khan ehe heti a nih chuan ka upa te nupui pawh an him chuang lo vang a. Heti chuan thil kalphung a va pel deuh ve tiin Laituma chung thu chu lal leh upa te an rel ta a. Ral a ni lo a, a khaw tlangval chak vak chhuan awm tlawm ngai eng kawng engkim an kut leh ke tak kha lo ni ve bawk si a. Ral a nih lo vangin an tiang kan ti ang an ti a, saw laia hi Pu Ngurbika te rawn kalna Sazep khaw kawng kawng chung ramngaw ah khan an hnawt chhuak ta a ni. Chuan khatia ramhnuai a awm kha hmeichhe thingphur khan an lo hmu a, chaw te kha an pe a, silhfen an pe a, mutbu an pe a tikhan an chawm a, chaw ke lal ang hrim mai khan an chawm vut vut mai a ni. Chuan puk remchang taka hmu a, Laitema puk tun thleng kan tih tak hi a ni. Khatia chu puk a hmeichhe ho a tawmpui a tawmpui leh tlang a lo than tak ang khan chuan lal leh upa ten an ko haw leh a, engtin nge niang kan tih ang an ti a. Hemi i va lui leh saw laia in rawn kan tak aw in rawn kan tak i va lui leh tiu in pawhna khulai khuan sangha an tlang vuak an rawt ta a sangha an tlang vuak ta lai tumah pawh tel ve a sangha an tlang vuakna hmunah chuan an zuk ti hlum ta a ni lai tuma nu chuan tlaiah ka fapa lai tuma sangha tlang vuakna a tel ve a ni dangah pawh a hlawhtling pawl a ni thin a tin nghak hlel takin nghavang lu te. Nghalim hang te kha hawp beisein a lo thlir ve a ni. A hmasa hnenah khan khawngin ka fapa lai tuma tih a hmasa ten hnungah a nih kha an ti a. A hnunga mite hnenah khawng ka fapa lai tuma tih a hnunga miten hma kal a tawh kha an ti a. A nu leh a fapa lai tuma chu intawn tih awm lo a ni. Nakinah chuan a nu hmangaihtu tak khan a ruk tein aw lai tuma te chu Eva leh Tiau inpawhna lipuiah khan kan ti hlum daih alawm a ti a. Chuan Laitemu nu chuan ngawi rengin a haw a, a lung a chhi a tap a tap a. Mahse hmeithai an nih a tlang hriat a han ṭah vak leh han tawrh vak kha chu a ngam bik lo a ni. Tan chuan ta ṭang hian a fapa thihna ṭiau lui chu nitin a thlir ta a ni. Chuan kan thlang hmeh khuan ṭiau chhum in a bawm a, pawi khawp mai a lang lo a, khulai te khu mual khang khulai chhum ina a khuh tlat khu tiau lui chu a ni a pawi khawp mai a mahse kan sawi tho tho ang a chhum chhah puiin a khuhna lai tak khuan mual khang a awm a chu chu Mizo thawnthu a sawi fo hlawh ve thin kan Mizo singer hmasa Buizova. A nuin Buia mi in zai thiam an ti che a, han zai teh a ti a, Buizua'n a ka nu a ho mai mai a ti a, nakinah chuan a zai ta a, Buizua'n nu chu a lum ta an tihna hmun kha a ni. Tin, chu hmun chu kan hriat dan kha sawi lan kher ka duh a. Keini a khaw neitu tun huna cheng mek te chuan engmah kan lo hre ve lo. Nimahse, ni kum kum hmasa khan Pu Nosanga, Kum 84 mi niin tunah pawh la dama biak thein a la awm a. Ruantlangah sawn UPC tirh koh a ni a, a la awm reng a in leh lo neiin. Chu mi chu a rawn zin a, Buizaw nu lumna in hria em min ti a, e ka pu kan hre lo re re khawthlangah khuan a zaina sunhlu tih te, Farkawn ramah sawn a nu thlan tih te chu kan hria a. A nu lumna hi chu a nu a lum tih chu kan hria, a hmun hi chu kan hre lo a ni, ka ti a. Ani chuan mualkhang in nei em? min ti a, e nei e, tiu kamah khuan mualkhang chu kan nei alawm, ka ti a. Chuan ani chuan, e tiu kam mualkhang vang chhe lama lawm a lum, a ti a. Anih leh ka pu ka sawi chhawn duh palhin i hriatna min hrilh rawh, ka ti a. Ani putar pui tawh chuan ka pi hi kum 98 a ni a, Ka pi nu chu kum 200 a ni a. Ka pi chu a naupan laiin a nu in a hrilh a, ka pi chuan kei ka naupan laiin min hrilh vel a, chu chu ka la theihnghilh bik miah lo a ni, a ti a, chu chu kan source chu a ni. Chuan helaia tlang kan hmuh hi len tlang a ni a, sawtah Manipur atangin hetah Arakan a hawlh a, kilometer tam tak a ni. Chuan khi tlang khian han chuangin a hetia kan thlir ang chiah hian run lui a lo awm a, run lui lehlam chu than tlang kan ti tawh a ni. Chuan khi tlang khi khi lai a sang lai ber te khi mute len a ni a, phawngpui aiin fit zakua in a sang a ni. Chuan hetah a lang lo deuh hlek atang sawn kan thlir ang a, tah sawn upa ina Mizo chuan sa tih hi buan nel an piang a chawng tin lerin a siam a ni an tih. Tihna lai tak buannel kha tah sawn a awm a. Chuan chumi buannel hnuaiah chuan Lalvunga'n ka lian tih fara zawl a luh a luh sul a chang sir a 30 an la e tih Lalvunga hual ngo lal lal ropui tak hmun hlui kha tah sawn a awm bawk a ni. Farzawl. Tin, khaw tam takin Farzawl ram, Farzawl mual, Farzawl kawn te an lo nei a. Ih, Farzawl a nih avang ngawt khan Lalvunga khua a ni vek lo va. Lalvunga khua dik tak chu Sawlai saw a ni a. A hming pakhat Phaiphul a awm bawk a. Phaiphul leh Farzawl inkar hi lui te in a tan a. Phaiphul chu khaw hmasa a ni a, Lalvunga'n a rawn run a. Chu hmun chu a luah a, a lui kam lehlam kha Farzawl a ni a. Chumi thleng chuan khua va nei vangin Farzawl tih hi a larpui zawk a ni. Chuan khi lai kan khaw hmuh khi Surbung a ni a, chumi Surbung khaw lu ah sawn lian deuh te unau dar thuh rukna chu a awm bawk a ni. Chuan lian deuh te unau bikah kan kal zel ang a, hetia ding lama kan en phei deuh hlek a khaw rawn lang va va in tlem te a awm saw. Sa ek a ni a, hemi Liantlang Chin Hills ah chuan dispensary awmna hmasa ber a nia. Chuan sawmi a hnuaiah sawn Lian deuh te unau awmna khua chu a awm a ni. Chuan saw lui teh saw kan rawn en thla zai zai anga Tiau a inpawhna tak khu Mizo chi khur hming thang tak chi thar kan tih awmna kha a ni. Chu chu kan thlang tla te pi pu te thlang tla pawh khan chu chi khur a chi chi tui chu an pan lo thei lo a ni. Chu chi khur chu pan lovin Ih, kan pi pute thlang tah khan chi ngei an awm thei lo va, chuvang chuan helai hi an rawn pan thin a. Tin, khi laia lentlang kan tih a kawn rawn inhawng khi, khi mi liamah khian mual bem hual ngo din a awm a, chumi hnuai chu run luia a kan remchangna lai, ih, a lui damna lai a ni a, chu chu run pi putin an rawn kanna lai kha a ni bawk a ni. Tin, khalaiah khan kan kal lawng lawng a, chumi mual bem khual chuan Tunah chuan paihte kan tih hian an luah vek tawh a, kum zanga an lawm thei tawh a. Helai atang hian ni khat kal emaw a ni mai a, keini Tiau khama Mizo khua intih te hian kum za kan lawm leih leih a. Chumi awmzia chu kan pi pute thlang tla kha an hmanhmawh lo va, kal vat vat an ni lo va. A huho va rawn tla te chu awm ve bawk mahse tla pheuh pheuh te pawh an awm a ni. Chuan khimi leh hemi inkarah pawh kum zali a vei tihna a ni. Chumi Mualbem khaw hnuaiah chuan Chawngtui a awm a, chu Chawngtui chu Sailo thlahtu Sailo a awmna khua a ni. Hla in ka u Sailo ka ngai manga Chawngkhua kan vanglai hrum sawm pal ang kan danna tih a awm a ni. Chuan an khua chu Sailo a khua a ni mai a, chawng an chena an hlim em em a, chawng zu tur tui an chawi an chawi a, mahni tui pawh chawi hman lovin a khua mi khan chawng tui tur kha an chawi a, nang eng tui tur nge i chawi an tia chawng tui tur chawng tui tur a ni vek a, chutang chuan chawng tui tih kha a lo lar ta a, khaw hming an lo nei ta a ni. Chuan chutang chuan hetah chawng hawiah Chuan a thlah te kal zel chuan ṭiau an rawn thlah thla a, tun hnuah tuna vaphai kan tih hnuaiah sawn khuan rawn din leh a, he laia an pu Sailo avang laia an khaw hming chawi khan Chawngtui an rawn ti leh ta a, chu vaphai thlanga Chawngtui khua atang chuan chhim zawn an phei leh a, chhim Chawngtui kan thil lo piang leh ta a ni. Khalai kha kan sawi hmasa zawk a, helaiah khan kan let leh anga He lai lui te chhuah khan chi khur a awm kan tia kan sawi tawh a, chi khur chhakah chuan hui sih a awm a, vahui hian an duh em em a, mahse vahuiin an duh avanga hui sih a ni lo a ni. Tun hma chuan helai hi ramkaw chhah takin a khuh a ni a, tun ang hian khua te hi a la tam lo va, lian deuha te khua chu fal deuh tak khan a rawn awm nawlh mai a ni. Chuan he laiah hian India ram lamah hian Dil, rih dil ai teh deuh hlek a awm a, chu chu hau hai dil tih a ni a, chung chu kan sawi dawn a ni. Chuan helai hui si a nih chhan chu pasal tha an ngaisang em em a, pasal tha ropui tak tak an awm a, zu no dawmtu an ni a, pasal tha nih tum mek rawl thar deuh te pawh khan awm a ni. Chuan sial an vawl a kan sawi tawh a, sial hi zo a tla mi an ni. Chuan pasal tha nih tum tuai tak mai chu khulaiah khuan ṭiau kamah khuan a ram vak a, hui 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 ti ri hi a hria a, a hlau tlat mai a ni. Mahse pasal tha nih tum, pasal tha bel han hren tum ve lem kha chuan ka fiah ang a tih a va en a, lian deuh te unauin sial an lo a chi an lo pe a, hui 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 an ti aṭanga hui sih tih chu a ni ta a ni. Chuan chulai chikhur chu. Hmanlai kan pi pu te chuan tunlaia kan table sal te tata sal kan tih te awm hma chuan an tlan ber a ni a, sangkhat zakaw sawmsarih pahnih thleng khan an la teng a ni. Tunah chuan a khur chu a bo tawh a ni. Chuan chulai chi khurah chuan chian tenga pa hoin chiten hi hau tak khawp mai a, chi tui a alsa kha an chhuang a, a so a so a, a kang a, a mawngah te hian a khal tlem kha a lo awm a, chu chu chi chu a ni ta zel mai a. Chutia an tih lai chuan pa pakhat chawhmeh zawngtu thangchep kamtu khan zanah zel angin a lo awm ta a, chutia zel anga a lo awm chuan Tiau hi A hnar lam atang khian a rawn lian thla a, ko bur bur khawp hian a rawn lian a. A han en chiang a, a tung chaw te, rap za te, mai cham te, bang thlang te hi a rawn len duai duai mai a ni. Chuan a lo en reng a, vawi leh khatah chu tui lian chu a kam ta thut a. Chuti chu tui lian a lo kam tak hnu chuan Tiau hnar lam atang hian mipui hi a mak a mak a tam hi an rawn kal thla hmur hmur mai a, an rawn au hulh hulh mai a. An au hla chu, Kan Lal fanu hau hai a thi e, kan Lal fanu hau hai a thi e an tiam. Chuan hlang hian ruang an rawn zawn thla a. Chu chu a lo en reng a, ni dangah pawh Ṭiau lungpuia a chawlh fo naah khan chu hau hai hlang chu an dah ta hian a hmu a ni. Chuan a thil hmuh chu mak hi a ti em em a. Ta tanga rei vak lovah chuan a lo muhil ta a. A muthilh chuan mang a nei a, a mangah chuan kan lal fanu hauhai chu in awk daih alawm an lo ti a. Khua lo var a, zan lama a thil tawn te a mang te kha an han ngaihtuah zawm thin a, mak a ti em avangin a thang chu a va en a, a thangah chuan lai king hi a lo awk an ti a ni. Chuan lungpui a chawlh fo na a hmelhriat em em hauhai hlang an dah. Na ni a hriat chu a va en leh a, Hauhai hlang kan tih tak kha a lo awm ta a ni. Chu Hauhai hlang chu nakinah kan kual ang a, Hauhai hlang chu kan naupan lai chuan eng nge kan han inbawl vawm a, kan bawl te kan ti bo a, kan inkawi ba kan kawi te kan ti bo a, kan inmar bul a mar bul te kan ti bo a, chutianga kan tih bo chuan ah hmawlh te te hi kan han kual lawk a. Kan han zawn a, hei hau hai hlang kan rawn zawn a nia, thil kan tih bo kha min lo hmuh tir teh u kan tia, kan han kal kual pui a, kan hmu ve vat zel chuan kan hre thin a. Chu chu kan naupan lai kan tih dan a ni a, tunlai pawh hian khung thing sul thliah te chuan an la ti tho mai khan te kan sawi duh a. Ta tang chuan helai vela cheng ramhuai ni china ramhuai tam tak awm thin a ka tih kha. An lal fanu chu Hauhai a ni tih kha an chiang thei ta a, a dil hmingah pawh Hauhai dil tih kha Mizo thawnthu ngaihnawm tak pakhat kan zep tel duh a ni. Chuan khitah kan chho leh ang a, helaia Liandawte khua kan tih a ding lama rangva pahnih pathum lo lang khi Sial lam khua a ni a, umm kan pipute thlang rawn tla khan sial an chhawm a an vawlh a, tah khian khua an han din a, In an han sa a, an sial te pawh in hnuai an thlung a, zu an han sa a, an zu te pawh a lo tho va, chuan darbu an chhawm a, an zu an han in a, an hlim a nuam an ti a, an zai a, an darbu te an tum a, in hnuai an sa thlun te pawh nuam a ti ve a ni mahna, pu te lungleng te chu lo a lo lunglen pui te pawh a ni ve mahna, a lo a ke te kha a lo per ve a, a mei te kha darbu mil khan a lo hem ve a, enteh u khu kan sial te pawh. A lam alawm ih helai khaw hmun hi sial lam hmun a nih hi tin kan darbu te pawh in hming dang a put theih tawh loh hi sial lam dar a lo nih hi han tiam ta rang chuan Mizo darbu hming thang tak sial lam dar a rik dan pawh sial lam dar sial lam dar kan sial lam dar sial lam dar tia a tawp chu tlem a han sang deuh a nih kha chumi lo chhuahna hmun chu a ni tihian a tlangpui kan sawi phei zel ang a. He ti hian a ding lamah sawn kan phei hret ang a, helai chhumina a chim chin mual pawng phenah tak sawn e naute te u tha te te khan min phum rawh u titu pi hmuaki Mizo hla phuah thiam ngen te nula ngen te hnam kha mite awmna khua kha a awm a, tun thlengin ngen te hmun tih a la ni reng a ni. Chuan a piah chumi bul setah chuan Chawnghawih khua a awm a, chu chu pasal tha dar hnawk a. Helai vangchhi a luahtu a ho a an awm laia naupang te kha tah chuan a lo puitling ta a. Vanglai takin a hun a hmang ta a, tawlh loh puan ti chhuak tu a ni a, chuan hetah kan hawi phei deuh hlek leh ang a, saw lai khua tlang dung ami saw sawm bulah sawn zawng te a awm a, chu chu a a hun vanglai a hmanna a ni a, nakinah tawlh loh puan a tih chhuah dan te chu umm Pu Ngurbiak an tul a tih leh kan sawi ang a tih loh chuan kan sawi lo vang chuan sawmi. Chawnghawih khua kan tih te, Pi Hmuaki khaw hmun hlui ngen te khua kan tih te saw kan en pel leh ang a. Tah khian khi lai len tlang dung khi a lo ni tawh a. Tah chuan Mizo historian ten Seipui khur an tih te, Seipui khua an tih te kha a lo awm ta a ni. Chu Seipui chu kan hriat theih dan tur chuan Chhuahlawma chu Sihsinga fa ni a, Sihsinga chu Galna fa ni a kan tih mi, Zahmuaka kan tih ho te lo chhuahna khua kha a ni. Chumi hnuai setah chuan Lerhsia khua anga an sawi Sanzawl chu a awm a ni. Chu Sanzawlah chuan tunah chuan khua a awm tawh lo a, hmun hlui erawh chu ngaihruat theiin a la awm a, thing pa rêr hi a la ṭo lo a, thing nu deuh vek a la ṭo a ni. Chuan Mizo tawnga Duhlian tawng kan tih hi kan zep lawk ang a, Duhlian tawng tih hi sawi dan chi hnih a awm a, chulai sa chulai san zawl leh chulai seipui khur leh a chheh vel a awm te khan e keini hi hnam hlawm khat ni mah ila hei kan bulah hnam dang te pawh an awm a mahse keini ho hi kan induhna te kan mamawhna te kan tanhona te hi lian zel sela. I tang rual zel ang u, i awm ho zel ang u, inthlah lo ang u khai kawng engkimah a chhia ah pawh a tha ah pawh a nuam ah pawh a hrehawm ah pawh kan thih leh ruam khatah kan dam leh mual khatah tih ang deuh khan kan inlungruang te kan induh te lo lian zel sela an tih aṭang chuan duh lian an inti ta a, chuan an tawng pawh kha duh lian tawng a ni tiin an insawi ve a ni. Chu chu pakhat zawk a ni a. Chuan he laiah hian chumi Seipui khua kan tih piah deuhah sawn Khuangli a awm a, Khuangli chu Mizo thlan hming thang tak Tian hrang thlan kan tih lo chhuahna khua kha a ni. An lal hi Tuallawt a ni a, a hming chu Tian hranga a ni. Tian hrang thlan Mizoina kan neih hma chuan Khaukhurh kan tih te, zawhte ekphum kan tih ang te inphum mai mai a ni a, chuan Umm tul kan tih chuan chu pawh chu kan sawi zau ang. Chuan helai helai hian a lang thei lo deuh lo kha kan hma thingbuk hian a hliah a. Chu chu Mizo ah chuan ke hriatah chuan sumdawng hmasa Singai khua awm na a ni. Engtinge sumdawng hmasa tih kan hriat theih chuan Mizo hla ah Hmanah Singai sum tin phur rul puin lai chhuan rawlah lian do te unau lunglawmna tih a awm a ni. Anni ai sum do hmasa hi Mizo ah chuan kei chuan ka hre lo a ni. Umm khang kha pawimawh khan tih deuh deuh a ni a, tin hei kan sarim tur a tih chuan tawlh loh puan lo chhuah dan leh a hmanna te pawh kan sawi ang chu mawle tawlh loh puan. Lo chhuah dan kan sawi anga tawlh loh puan te ngo thekherh te hi Mizo puan pawimawh tak te zinga mi a ni a. Tawlh loh puan lo chhuah dan chu kan hria a, kan sawi anga kan hma bakah chu ngo tekherh lo pian dan te hi leh puan dang lo pian dan te hi kan la zawng zel dawn a ni. Kan sawi ang khan nau a naupanna chu Darhnawka chuan vangchhiah lo hmang mah se a lo puitlina chu khi lamah khian ama chi leh kuang te awmna hualngo tlang dung kan tih hi a pan chho leh ta. Tah chuan vanglai takin a hun hmang ta a ni. Dan hnukei hual ngo pasal tha a hmuihmul hi a zuah helai hi a var vah mai a, a ral a en chuan a ngho emaw tih mai tur hian dan hnukah chuan hmuihmul var chu a zuah a ni. Dan hnukah chu pasal tha tak mai a ni a, hetia a hran thawl a pit in vang vang lai ral in an rawn kah te pawh hian A hran thaw te a keh pawp a, a taksa hi chu a fuh lo fo va, a vanneihna pawh a sang a ni. Chuan Danhawka chu ral bei mi, sa bei mi a ni a, an hun lai chuan kekawr leh kawr tha te a awm lo va. Tin, rawng hi a main colour a var a ni mai a, ṭing dum an thiam tawh a, chung bak chu rawng a awm lo a ni. Danhawka chuan a nupui hnenah, Hei i pasal Danhawka hi sa bei mi, ral bei mi ka ni a, Khawiah nge ka thih dawn ka hre lo a ni. Chuvang chuan khawi hmunah pawh lo thi ila i pasal dar hnawk hi min hriat theih nan Puan danglam takin min tah sak rawh le, a ti a. A nupui chuan tha a ti a, a pasal mizia chu a hre em em a. Chuan puan chuan tah dawn tan buatsaih ta a, a main colour a var chu a nei sa a, engtin nge ka tih danglam ang an ti a, ṭing dum chuan la duang chu an ti dum a, mi nu pawn an tih dan tho a la ni. A ngaihtuah a ngaihtuah keifang pil hi a va thel a, keifang pil chuan rawng sen an siam a lo tha phian a, tun hnu thleng khan keifang pila rawng siam chu keini pawn kan hmu pha a ni. Chuan rawng sen leh rawng dum leh a var chuan puan an tah ta a, tah dap dap a, ka pasal puan tur a ni a tih uluk em em a taima takin chaw ei khamah a tah a, chaw ei dawnah a phelh a, tiang khan an ni lenpui thin a. An tah zu a mi nu pawn an thiam ang a a tih a ngaihtuah leh a, a ngaihtuahna kha buai leh ta, engtin ka tih danglam ang aw a ti a, a fem kha sei takin an zuah leh tawp mai a ni. Chuan an tah zu a pasal dan hnawk a hnen chuan hei le ka zu ve an tih a khai kang a, dar hnawk chu a lawm em em a, ka va han lawm tak em. He puan ka bah hi chuan ka tawlh dawn lo reng reng, ka tawlh loh puan tur a nih hi. A ti atarang chuan tawlh loh puan a lo piang ta a ni. Chuan fan ai leh a lungrualpui te khan helai zawngte khua ai Singai khua chu an rawn rawn ta a. Singai chuan an hneh lo vangin Dar hnawka chuan rawn puan ta a ni. Dar hnawka chuan a tawlh loh puan chu a bat ngei a, dar hnawka ho chuan um ta hetah Singai tlang dungah te an rawn um thla zel a, Tiau an rawn um thla a, mahse an nang lo a ni. Tiau an thlen chuan dar hnawka chuan hei le kan ral te hi kan um pha lo a ni a, eng pawh ni se kan chau tawh kan ril te pawh a ṭam ang, in chawfun te kha phelh ula ih chaw fak rawh ule. Amah chu kan ral te hi heng phaiphuk karah te pawn lo bir khiau thei a, fimkhur ula lungpui phenah deuh zel chaw kha in fak dawn nia tia lungpui phenah deuh zel khan chaw an fak ta. Amah a dar hnawk erawh chuan a chawfun an phel a lungpui chungah a thu lar mai a, a tawlh loh puan tial ruk mai chu a bat a, a ral atang an en chuan a a hmuihmul var vah mai kha a ngho angin a lang bawk a ni. A rin ang ngei khan phaiphuk buk karah khan Fan ai leh an thurualpui te chu an lo bir reng a, dar hnawkah an hmuh khan an hlau em em a, an tlan chhe ta huk mai a, dar hnawkah chuan che kere hei ha tih a um thla ta a ni. Ṭiau mawng lam hawn an tlan thla ta sang sang mai a, tuna Farkawn ram kan tih sawn chho zawngin an tlan ta. Fan ai pakhat kha a tlan hlei thei lo a, engtin nge harsatna lian tak kha a nei a, a hliam emaw lam ni lovin a thau ah man kan tih ang chi hi hetiang chi hian a tlan thei lo a, a thian pakhat erawh chuan dan hnuk an mi rawn um tih a hriat kiau avangin a thian tlan thei lo chuan an chhawm dawl a, mahse dan hnuk a rawn tlan zel avangin dan hnuk a lakah chuan ka chhan tak tak ngam chung lo ang tih an tlan san leh thin a. Mahse thiante han tlansan hlen kha chu rem a ti si lo a, zuk chhawm dawl leh thin a, an tlansan leh thin ti khan an ban lek a, an ban lek mai a ni. A tawpah chuan e a dar hnawk lah khan ka chhan tak tak thei chung lo ang tiin a tlansan ta a, tlansan chung reng khan kawng sirah a peng a, a lo en thla ta a ni. Dar hnawk chu a rawn tlan chhoh tauh tauh zel a, chu fan ai chau tawh chu a man ta a. Ka silaina ral lu ka la tawh an tia an dah nghut a, ka chimina ral lu ka la tawh tih an dah leh nghut a, a seh in ka la seh hlum lo tih a seh ta ṭiah ṭiah mai a seh hlum ta a ni. Chuan a ṭhian chhawm dawl tu khan rap thlak a ti a, tlan ta vak mai a, e dar hnawk chu seki a ni, ngho a nei a ni, ngho pawh a var vu mai, kan ṭhianpa pawh a seh hlum a ti a, a ṭhiante an um phah a. A thiante chuan e dar hnawka lakah chuan tih in a awm lo a nih hi tian tlan ta vak a, dar hnawka lakah chuan kan silai te pawh hnawk sak a nih hi an ti a, kawng thlang khamah an theh thla zo ta. Tun thleng hian Farkawn ramah chuan fan ai silai khawh thlakna a la awm a ni. Umm khang te kan sawi duh a, tin helaiah khan pipu thawnthu tawi te ngaihnawm tak pakhat kan sawi leh thung. He lai saw lai sawn tiau ral tuna Burma ram ni ta ah sawn Tlangzawl khua a awm a, chu Tlangzawl daih chuan lungpui lian tak thutna rem tak hi a awm a, tah chuan chung tin leh chu a thu a, puan tlang chu a kawngah an vet kual rai a, a puan tlang lehlam chu hetah a tan a awm ta daih a. An karah khan thlakawi leh va mur murpui te khan a puan chuan banga an let ta sung sung mai an kal thelh sung sung mai haw lam leh kal lam an tawk a ten la hlum khan ban lek a tikhan an vir huai huai mai a ni mahse a hlat tham em avangin a ke em pawh teh dah dah tham awm a ni a la kha a lo dur thin a. A la dul tur kha nichin kan hmuh ang khan Ṭiau chhum khan a do mar zel a ni an ti a ni tih te kha ngaihnawm atan a kan zep tel a ni e. Ani hi Pu KC Khuma a ni a, tun tuma Kawtchhuah Ropuia Symposium Government T Romana College te nen kan neihna pawha resource person thupui ṭhehtu pakhat kha a ni a. Lianpui khua atanga Vangchhia peng lut phei a ni a. Helaiah chuan Aizawl leh Mizorama Mizo historian, Mizo chanchin, history, hre ber Pu Si Chawngkunga kan tih ang deuh khan helai khawchhak tlang dungah chuan a ni hi kan history bu pawimawh tak ni a. Tichuan hei tukinah pawh hian Pu Khuma hian Lai Tumanu Lunglen tlangah min han kalpui a. Tichuan kan pi pu te hmun hlui len tlang pangan khawsakna ram zawng zawng kha helai atang hian min han thlir pui a. Chuan a chanchin kha tawi kim takin an sawi a. Sawi tur a ngah em em a, a leh a chan a lehkhabu hi kan keu kan keu seng hrih lo tukinah hi chuan. Tichuan lung ti leng em em ti saw laiah Seipui te, Sanzawl te, a Zahmuaka leh fate pasarih chulai atanga Mizo lal hnam te pawh lo chhuahna te, a helaia ngen te hmun ngen te tlangpi hmuaki Mizo hmeichhe zaithiam em em a zaithiam avanga nung chunga an phum hial ni awm tak te leh hei thil tam tak lian deuh te unau te ka han ngaithla a tawlh loh puan lo chhuah dan te A hre em em mai a, Pu Chawngkunga a ni berin ka hria helai chuan Vangchhe Chawngkunga ti mai ila. Tin amah hi history bu, Mizo history bu a ni a. Hetiang ang mi vawiin thlenga kan lo la nei te hi a van neih thlak khawp mai a, a hun remchang dangah kan la kawm leh ang, kawm leh kan la tum ang a. Vawiina a hnen atanga kan ngaihthlak bak hi Ngaihthlakna hun remchang Pathianin min la siamsak leh beisei ila. Lentlang kan han thlir a, kan hawi vel a, hei khua tha mawi viau va, kan hnuaiah tiau chhum a awm a, khu lai khuan khu tiau lui pawh lo lang ta a, tui a tam khawp mai a, nu hle mai a, khung tiau lui te, tiau kam zawng zawng vawiina Burma ram, Myanmar an tih tak te, Khi laia hmun hlui zawng zawng lian deuh te khaw hlui te han thlir hi chuan a len tlang han thlir ngawt pawh hian lung hi leng ve a, saw lai seipui khur a sawtah sawn tlau hmun pawh a awm ang. Chuvang chuan heng hian lung a ti leng a, ah remchang dangah kan la thlir leh ang.